ti hian ni zan ni som ni pahnih February sang ni som ni pali zan dar ko vela thli le ruwa trek tlak vak khan pusilal du ma khopuar ronal mual lungpui chol hmun chhaka thlam chu trek in a denga char lam ban a denga hei a phir si na samai thing e angmai ani tik thing ania bana man hi chuan khan chuka zo a char lam sut ban a deng phel phok boka tialan ang hian chuan nam thak chung liang ron zo phei zelin ban leita hian a ek phel boka ron zo phei zelin luka ban thanglam hian phir si nuain a khoi le a chuan pon lam in chhut lo zelin sut ban pon lam sut ban ti hian a phel le boka ti hian tham chhungah hian thing zeina khawl bel le hei galon te le bu chi te huwa bodeuh nuai a kang bang saw lai sawn tham kila hlo tur kahna bur te a kang chhevek ani au i awm hle mai ni zan trek tla kha lai tham hian an udong fu a poi hle ani a chung le a chhuat a kang chheveka a bang char lam kang zo lo devin bang chhak le pon erawh chu ruah khan an an hlum hman ani ange